Hlui-Lalnunsanga sak kha Awlsam takin zirle kan tumdo na ni video ko upload ta piangin kha langot ta kha lo tiro in ti ani nom khopin chu wang chuan in voina kan zir don ta ani a intro kha kan tim ha saberanga veilam pang kha hei ti hianin handa anga chuan hei kan bet ma saberang kan ding lampang khan hei ding lampang in hei kan tianga chuan hei alu wal hianin si kha kan bet don ani chuan next a ti chinang chuan hei mi alu wal hian veilam pang kha D minor a G a sinang rồi muang in khai răng đắp lagin cho nó vay nhìn đó amma sabera kan ti le hei khain ang rang ani hei ero asanga khang kam mang thung ani shiat polo tur hetia kan ti ai khan hei kan mang tileang chuan heta chuan heta tileang so morning Chidang tekan chuan next tia ti kha tia ti kha har deuh mai thea chu wang chuan in tipon ti thea tipo hian emo kan veilam pang ero kha chu hei A minor a hei lu vele veilam pang kha D minor a tila chang vele chuan chumi zo a G Chidang với khát lệ chia ta chuyên F à em có bạc chấp con D minor tileang hei lu zo khan chuan chumi zo a chuan
ni mai zo mo in kan tu mga bul tangin ti chuan in pa nga in kan tum don nia